ขานุลาค่ะกับประเทศทิลตนมักกับประเทศเฮียนทิลมักตำตะกะตงนวลตัวเคลมาเราโลเดวเตเราตักตะเลตนเชียดมักปุยโอยเราเฮียนมักเตตัวนั้นในนวลตัวไหมจงทิลมักตนโตจิงเราเลยมักตักไหมตักเงยนิสีกันเนนักเงยมินสิลจูอินตานกระนชบชวกโดนะน้อยท่ากันนมจกนานกระตัวนังอินกระนดามายังเงบาร์ธาบอรวกนวมตกตักมายาชวนกับปูเตโลตัวรินพูร์ตักินกันเสียมากับปูเตควายฮิสุโมชวนดาร์การุกเวลตลานันยาใบชวนดาร์การทุ่มเวลตลานานกันมังตลางปุยชีนะใบกมานีจะว่าอินคัลชวกตัวกันยากำมันโมเลมโลวะจันลำมัดลานฮินวมกติโซกบางินหลายลำดาลีเลจันเวเบลาชวนกัสินตุมนารำลำปันกันคัลชวกตานีเฮมิจุมากจินชัวกฮิกัดลวงเตจิมโนวะกับใบเกจูวัยนิงดไม่ขการกงอาเชียมาเซมันรบปอยหมกกันตัวเดลวิกาวางินมีดังพัดบวยรบินกัสเซียมชัดเฮมายะกักลนัดตัวจูอันหลัดทันไม่มาวางินกัสปีดปอดสร้างชาวจันขบไม่มานี่จะเป็นวัยตำกลจินชัวเวโตชีนะเฮมิจุมังเร่งมอเตอร์ลานดังกระโดดเลมกลาเชลวะกงเชียจูเอามานี่ติการิงทั้งหมดไม่กับใบเกวัยนิงดไม่ปังจัดตีไม่โนจูเองมาฮาร์สันดังกระโตกเลี้ยงโนวะกลวงตะกัดลานินจอยกระตุมนักหัวจูกัดลานเทงเวตาโฮเทละโจกเอเฮียนขัวจูอาทิมโตนี่กูว่าเตอินเซียลเตกันจูขมวงเลเตเตียจูมินัวจวนมันโมโลตะกินจูขัวจูกระชัวสันเลตานี่ฮาร์สันดังกระโตกเลี้ยงโนบุกะearphone a hlangai thachungin aram hoi speed ayamuang deu phongpui nu speed in katlan ta par maya khuwa thim chana borok po a hit tran khop mai khop pakhat katlan pele nu a chuan ka phone chu aron ral mai ka zun chu a chhuwa to deu buka wangin kongsira chon kating ta kanun en kaim biak zo nu a chuan ka chhak melunga lo in ziak khop pakhat ming le kem za chu ka bike light engin a chuna tang chon ka mu theyaขอช่วงลุมายน์รำหน่วยชวนอะไรเฟกลัดหลานโดนนิติกระเทียมาดูอินหุ่นกำลังตำตากบางินกรุลรูปอมันโมเบโตขบไม่ถุยเฟกัดหลานเลมันเดียชวนกงสีราเฮียนนุลปะขัดเฮียนมิโลพัรลลไม่เลยรำหน่วยมานีจะวินจานาเลงาลที่สาดุมเลจินส์โปลาอินเบล่าโซลวาร์จูบาดบกะอากาลดูนักจอชวนก็เขาเห็นเลยมาสักเป็นตัวขัวจูนิติมินศิลาเองวางมาจะวารมหน่วยอมเงติก็จะจะมินช่างหุลวะมักกตินนวมกติจิลวะมาเสเราเอ็นอาจวนก็เอ็นเราชิมากับมาลำขัวจูปานินกันอินพูร์ตานีตัวน่าจวนพูร์กันในตัวขัวปอาหารตัวเราเดียวบังกติริลรัวขัวจูอโบจันตัวบางินก็คงมินกัวไม่ตัวรินจูนุลาจูกติยาอันนี้พอชวนมินกัวเวไม่บอกมาเสจุดที่งะก็เลยตัดจะเก็ตชนะมินหันกัวจูก็ตักสับไม่ชวนก็หิดชวกเทียนิจูมักตะกันนี่นวมก็ติเราจันโตเลยมา呀จงชวกเราว่าอ่างวยเร่งแต่ชวนก็อมจูอตินวมเราตักเจ็ดตัวนี่ที่ปุยตุมินเองบอกก็โจตาก็โจในรถจูอาช่างเวไม่ชินบกสีก็เบียกเราชวนจงจูอตุมสีเราเบียกจงเร่งบิกจูก็ไปเรตบิกเราว่ากันงอยโดนตาเร่งไม่เนี่ยถุยเฟไม่กันตาเนนัวชวนกับมิงจูมินสดเวตาหลุลมายากับมิงก็สิลนัวชวนอ่ะมิงปกก็ใช้จุยเวตางาละโลมีอันนี้โอเมพูดตะกินอันโคจันจินเตอันเวงมิงเตจุกโจตาอารุลมอยโตกินมินช่างเวเซละขานุลาขะมักตีนเตไม่กันไอตัดไม่ขัวกันในตุละมิถิตัวอารมณ์กันเตียงเดาเฮียนอารมณ์ชั่วเลยชีนะอินดวมสำหรับเอ็มนี่กันดิ้งลบโดนเอ็มนี่เตียกโจไลน์อ่างอยตัดชีนเสียก็อมจูอันวมตามเมอุลปานี่ขัวลูนานเกมงาเวนอัลอมังตีอาจวนกับใบจูมีปฐุมพูร์นิมัยอมโมอินอาริตาเอมาอากียร์กันทักกัวละอมเสียจูอมตัดชวงหับโลจุดตากันนุลพูร์ขานมินกัวริงมกติข้ามินเอากัวตาหับโลเลงาลกันนูลำจุกันหอยเลดจวะนุลาข้ากันมุตัดลัดโลไม่จุดตาจัดจงตูนมากโลโอยไงโล
ram huan phur tho an lo sai pho thin chu atakin ka tong ve ti ka in hre thiama ka bike chu first gear ka da chung pon min tlan pui thei trok mai sia ma se ka hlauna te chu thun ramin ka tlan ve zela khualu nan kem khatvel chu om to tia chuan konglai tak ka ma pen som vela chon lomi chu alo ding tamai ni chu ka bike chu ka titing hal wata lomi chuan kalam chu zoi mongin aran pan phei chat maya ka hlawin ka khona sa khop maya chet mai na chang po ka hrelowa chuta kom na ran thleng trep tia chuan kamit mu lai ring boro ka chuan atham ral tamai ni chu lomi borwal chuan man mo takin ka bike chu ka tinung ngala wa nei thak takin ka bike chu apa ngai le hlawa chaklu tukin khuwa chu ka tlan lu ta ni khochung veng pakhat ka thlen chuan mi chu an lo tam hle maya anjinga tlangwal pakhat chu engthil nge thleng ti ka zo ta top maya chu tlangwal chuan an kho thlen ma an khonula le tlangwal bike an che sual thole amuna chuan nula chu boral thomin sil zui zat mai lau thoril ru takin chun laming chu ka zot ve zui rama ani chuan wanla lomi nia lomi tin kan ko mai thin ati tamai ni chu ka bike ka nula ka phor nge mai kha ni ti chiang takin ka hreta ngala ka bike chu pak thale te in khotlang mi te anopun khom nei na chuan za po don lovin ka valut ve taroi maya living room ni om taka chuan sofa mei chia nuna nei to lo ti hria tak lo mu chu ka va mungal chat mai karai le lomi nge mai kha ni ka bike milo phar dina akor ha kang chia ti sa tum le jeans pola in bela lomi ruang kianga anuni om tak chuan lomi solwar nge mai khan amit tui chu alo sumol mul bokani chu in chunga chuan omrei du lovin ka chuak le tawata ka thil ton te chu ka ngai tu let lea lomi thla chu lau tho mai la anu lomi ruang bula mitui tla chunga alo om ka mu khan kalaina tak zeta karil ruin lomi thla chu thlamuang taka achol hadam theinan ka tong trai sakta ni rai che thlasang bai devita tunlaya hian rai che thi na hi thilwang takani to ome rai che thi nom chuan doctor da hian dem hi an kai hial renga ma se shingfa te thiam na manga dan zo lo le in thla da wanga rai che thi ta sei tur ro anum le zo thina mi zo teril ru a po he thi na hi chuan haril ru hi ala khoi bi grio maya christiana in chal manila han ngai bel tur le enge mo thil han sai tur chi hi ala thleng fo mai nikum ma sa khan thingtlang kho pakhat aming hi chu thup mai la chuta chuan kapi le pu te lo in kazina kar thum chung ka cham nge ni he kazina hian kum kho ka theihil to lo tur le ka hria chua pianga ka mul thi te ding sung thei thil chu ka tong ta ni ka thlen jana chuan veng thlang lama rai che boral anum tlat maya ama hi nubalai tak kum samthum le panga bor velania afa pathum na chu athi puitani kalakal ngai phak lo na khuani wangin mithilu men na hian kalpui tur ka nei lo wangin ka kal talowa ka chaw de boknen kamuta vel mai maya chung khatin mojen jen lo kani boknen ka pate te ni puite hi ka hrechiang wak lo loma mo pathum lai nom le ngala an chung rual phian mai tu khat chu in sang chang to anin lo lion sakme ka wanga kapi te na ron nomri annia kan rual khop mai khatianga zana mithina kallowa kamuta ka khan zanlai ka jon chuak chuan min kai hara vengmong lam hlataka chuan khuang te chu aritlang mai launa em po ka nei lowa amithi berala ka hrelo shima chutianga ka jon chuakin min ti harta ka chuan polama hian bathroom a oma bathroom lu dona chuan pona chuak photangai ni thom dim tak chuan ka tho thema polam chu ka panta ni chunglam atangin kongka kalna chu ka honga thala chu ayeng podeu chu maya thlasik lai ni wangin chhum leibak anti mai chu azam podeu chu mai boka ka tirin hi ka hriat lo lai hian alo khoro er mai han hlobak phei jong ka nei lo na in pona han chua barum va pan chu ka hre ta tlat maya tlangwala pumpa kongka tanga hanjun ko tur la ni thein ka hre si lo hu phor tak chuan ka phei ta shama eng thoma hrelo chuan ka zung zo thei ta ka man ruwa ka han khung vela
in chunga lu tuma badroom atanga ka han pen chuak chu ka ding ta chot mai le kaluna tur kong kabula chuan nu pakhat leitling angreng tak mai kor fual ha hi alo ding ron maya kamul the chu aran ding sung sung mai ka taksa te chu abot sung sung maya khuwa bot nen ka khor chia chu anita der mai le ka kalui don nge ka aw hak don ti chu karil ruwa chuan ka in zot luk luk to maya kalui ngam lovin aw hak taila kong kabula lo ding kha ka pate te ne pui tu ber malo ni ta se doi zep min ti in min nui za don si kaltlang lui don taila thlasang lo ni ta se min chiat khum ta se ka lau lon lu tu box sia walu hi a hai mum chu ni ta bere thile thi tin manam chu ka pan sheta ka nai ve sheta in ring tak chu muang chang in ka pan nai zela thil engin achun na chuan chu mai che mel chu vi awak si lo shia thei ro in ka mu thei ta ma se ka pate te no pui toi mo berma ani tlat lo mai ni se chuan tla ya ka mu lom vek to a lai sha chiang lu tuk lo mai la tu per nge ni ka se tur ania ka ding deuh chot maya mel dang lam tuk le la om mele ro apushan lowa ngoi reng chuan min en reng mai keila chuan ngoi reng in ka en ve boka chu tianga kanin en reng nai chuan ka mit chu aron vai deuh chum hian ka ria ka han meng deuh ko ka khomu po apa ngai le ta ma se ka ma ding chu atu khum lam min chon ta tlot mai le eng tik lai khan nge ein her po ka she man lo ka mit vai deuh chum lai po khan ka en reng tho sia a che point ka she si lo ka mu pia thailo ma khan ka meng le ko khan box si heta zet zong ka lau cheta ka han aw dona ka o chuak thei der mai si lo karil ruero afim veka ka pate te au ka han tuma ka aw thei si lo mai mi ching chunga in chung lama tlan lu chu ka tum tangot maya ka han mai mi chinga tlan ka tuma ka che thei der lo mai ka mang chu ang tak zet to ni chet kan tuma ka che thei ta der lo maya ka mingam to box si lo thli te chu aron thobu vuk mai ka har hok maya ka han menga ka malu kong ka bula ka thil mu chu ano bo ta dai maya ka tho chu aveng hok mai ka hlo na le ka tha khore ro ala re chuang lo wa ka ko chu ka ti chea ka pe na hlau tak chung chuan in chung chu ka lu ta kong ka po ka kal ngam lo kal torin pon lam kha ka hoi ngam to lo shima kamuna chuan ka in thola in lu kho pin kamuwa kamu hil thei ta reng lo mai ka thil ton chu mak ka ti ya tharau le ram hoi te hian milo thunun thei moni le che thei lo te hian milo zel thei moni le ti te chu ka ngai to kai zela hemizana hian kamu hil ta lo shima rei ta kamut nuwa chuan chokalam chuat chu aran rapri that mai ma se ka pi jing thoni in a khori khak tang chuan ka pi ni ti ka ria ka tha chu amuang huai mai kalamulu irenga choidona ka pi chamiran kai thowa zan lam chu kamutlem dewani yang ka thamon nuwa kalomutui phian ani mele zan lama ka thil tuna ro chu tu ma ka hril du talem lo wa ka pate chuan thlan lai turin kalpuya min soma ka bakal ve ta nge ni ka thai ro a tho lo khop maya thlan lai an tambo ka kalut ve talem lo wa a top thleng ro kom ve ta ni thlan khura lut lem deu ho kha ruang la turin kan kala ka pholo le na ka chak ro be de wa zan lama ka me che mu me le tu la kan mi thi mel hi ai nang em ti ria chu ka chak maya ti chuan kan kalta pona kuang ruak chu alo in chopur maya ka pate le midang nen chuan kuang chu kan zon lu ta ruang chu kuang chunga thalak pui tu ra pon zon chu turania khatinga kuang kan zon lut mi thi khumbul nai kan thleng phei ruang kil tu ho an lo tol son chi khan mi thi mel chu ka zuk mu thut mai chu ka phuzuk mai karak deuh thot nge ni kalam chu an ron hoi thup le nga la kein thun thei shama ruang khoi tu re roin chakna ka nei lowa ka pate bula chuan khuru der chung chuan ka dinga kamol phau chia wa chu ni ta khatianga mi thi mel ka ba mu kha zan lama ka mu nu mel chi kha lo ni ya karab lu tu kha kein su man da thlot lo ni ber mai midang chuan ruang chuan buai puya kuanga an khung fel nuwa chuan pona an chua puya ka zui ve ta vel mai maya ka pate chuan ka dan chu
makati ti omda na tang chuna hriat maya ma se engma phei jong min zot lo khatiang mi thi na tanga arwang zon chuata ka khachuan thlanmol ma po zui talowin ka thlenina chuan ka hotlang tam hala kein bol phai zo chuan kamuzal tamai maya zanlama kamu thadbak lo wange kalo mu hila kamu manga chuan chhumdum cha tak mai hian minozial tup tup maya kalo vai kiang theu zong lo mai ha tak chuan kaloin vai vak vak maya ma se che chu ka har satol to mai chhumdum chuan minozial ngetul tul mai ka kut po chu ka vai chuak thei tamang de lo maya chutia tal kalo tum fan lai chuan miron soi dot dot maya ka har chuak lol mai ka pate nu pui chuan choi torin milo kai tho hi lo ni kalo mang reng khop mai ka taksa chu aron wotte ur maya thlan phim hian min bual ho zui mai chu ni in kain shuhul thuaka cho chu ka kil ve ta ngala zanre khama chuan kho harin kal chu ka hu phur angreng hle maya ma se han kal lo don ringot lain ti turom lo nen lena tur ka ria jeng poni si lo chu are tluk don box si chak bak lo chung chuan kain siama ka pate nen chuan kan chuak ruala kanin pialuk wa pen hle ta wa hian ma sangi ten uma ka ba som ko zuaya kanin zui chuak ta dam mai ma se len khom na in bo ruak chu awap chur mai hian ka ria zai chu har yau mai zai ri la arit lu kani ber maya kabula thu ma sang chuan bo ruak ri tak chu a hre thiam ve ni ngei turani zoite hian ran sil ru sar mai nidanga mi thinom chuan zainom theite reng nen zai chu a har khop mai zanin chu aron ti chuak lon maya aningot mai tero ti chawin kalo changa zan masalam tlaibar zana ni bok nen zandarit vela chuan len khom chu kan banga kan pathum bok chuan kan horwal ta hlom kapate ro chu pukungan aronaw penga kum tharlama lo number po tur le thil dang soilok turin VCP te na chumin pen santasia ka thin rimril ru khop maya kan chho zela kan kalrual pui mi dang te chu an peng pheuwa ma sang nen chau chuan kan chhota anin peng kan thlen chuan ka ding deuh chut mai ma se han thla lo na chi kha ni si lowa anin lama chuan kanin zui pheya thingpui te min luma ka ho tur chu ka hu phuru angreng khop maya kanin chu labak phei zong hani to lowa ma se ka hlau tani thujeng na chi chu ni bok si lo ho phura wang khan thu rengila atlai tul anga ka ma khuwa chu a ko tul mai don bok si ka chuak tange ngeya ma se ka ba ne siamin ka ma lu ka chuan ka pate ang deuh chuakal ka ba mu phazua ya aron ho to ni ringin ka ta wata ka thla po amuang huai mai ma se a chak koya liam chi kha ni sia ka phak ta lo top mai zoite chuan ka naw deuh top maya tu mala chuan min chang lo le ngal ka hlau le ta khop maya ti chuan lau chung chuan ka thlenin lam ka pu te in chu ka pan ve ta zela in po chu lau chung chuan ka in chir thleng ve le ta ti chuan ka mut na turan lo siam sa chuan ka muta zanlai ve ni ta ome ka pate nu pui pakhat zok ka pate pakhat zok nu pui chu aron tre chuk ta thut maya ti chuan thilom zia te han zo ta ani chuan heti hian a soitani khatianga ka wa tho chauka kalut phei kha tuna mi thi khi tuide na bula hin lo dinga min nu chon zong na dinga ataksa in hermi selo khan alu ringut mai kha aron her kwal tamai miron lui burugura amel na chu adang war bek le ngala karab lu tu kha karak ta bak mai ni kha iron tho chu po kha na lo ding renga anu de wa khan lungai mel de min ena atham ral ta dei ni kha tina soya netling thu soi hanoi lo chi ni der si lo kei phei chuan karing het bur maya makpo kan ti hlom mania sitting room mo zui chu kangam ta si lo wa room chung kapite khumbula chuan om pha phain kain son ta dei maya anuam chu kati chi achuang lo bani atuk jingna ma chuan thuleng wak chu tam khop mai kan thanam luka hian rol thar pakhat khohar inaria ka oma amut bu chu aron pu ho dei maya kapate chana chana zo chianga heti hian soitani khatianga kan muthil dona khan in noi hi arile rokorok thina
atira chuan zo te in vel ani kan ringa ma se thom chu anatial tiala kan haravek to chutianga mani mutmun thewa kan men kal hlomnai chuan tuna kan mi thi hi in noya chuan arum le hum thina ano pangde phei chuan kan hlau khop mai ma se kan walu palam de pathum chu in noi anjuk chuka engma phei zong anjuk mulo ngai thalo tak chuan kan muzui vele tamaya zanlaya chuan naute mutpui tu ber mithi pasalu hei hi nu thloi ania fa kum khat bor vel anei ve bok chu aron rak chuk ta chiam maya kan tho ngal sup mai haruma kan walu khom chuan bangkila hian lo tom choi maya naute chu ko ka khala sunwat ro a hlo lu tuk ti na au chul mai api chu naute chu pom ta dai maya engtim ma phei chuan kan mudang lam ve san lowa ma se amut pui tu ber chuan zanlaya naute chu ama hian boru ka nga miron hoi zau le ngal a mel chu ora pom deuh hian ron oma khatinga ka aw khan khuma muang chang na tlalea amu hil zui le tamai sia karap emani tina soya chumi zo tang phechan tu ma kan mu hil zui to lobani zinga lo nia karain pu chuak ta dai ani hi tin a soitani midang po ani pu chuak nuam tin kapate chu hril nge herai che thla hian kho chung chu alua ne hle maya ma se re ri lovin soizui po omlo chuan are ve tamai bok kan thian pa tha kumsang ni som paruk mars thla top lamania kan thian hobin aramai ri kangutin kanin rat phor hloma ani le mun tol vel kan soivel nuwa chuan kan trin ta sap mai kan phor tlang ani ange ani ron thlen me chuan tuma kai tho chok ngai lovin kan thian pa benateina chuan jingdali le chanvia chuan kan kim thap to mai daru kalorik chuan benateina tang chuan kan chuaka bike le scooty vela kal kan ipoka kan hlim tlangin kan kallama po chuan kan zai thana san hle ani daria le linga vela kan tumram chu kan thleng thla mi parwal ti taka kan man molo nen zai pa in kan hanlem le zau thina kan thian pa hriata chuan luya ka zuk in chia dai lok te ang tina kal thla tui thiam ve takani awangin tu man kan ngai saklem lowa a thenin tu thing te han phom khoma a then puanin kapar pol an boka erel lo hun nuwa po hriata alora lang lo chu ka ngai chu thata chi lowa hriata hi aron na let mi lowania johan kan panin zuk en te ang arei to e mai tile zuno khatlak chu ka ruala johana po chuan I he lovin min zui ve mai boka luidung chu zo thazel hriata chu kan au pa zel boka thui fe kan kal nuwa po chuan kan muta silo lengkir chu ani to mai bok sinen kan beidong chu let le phutila thian dang tenen zong mayang u kati tangot mai ni kan let le chu kan mazona hriata chu lungpui chunga hen lo thuwa amel ngai hi alo mel tlok mai kei ka ha si ka thinarim nen hriat ke pha hlai khoyangi kala kanau na sa tereng chenen ishelo mi tile hanbo chu karuala kan thian ho infiam dan ni ve reng bok kan thian te ho kan han pole chu ei chu anlo pe diam to mai chu hlui chu kan kil chan ngal der maya ma se hriatai ro chuan ka tram hri lo ve ati tlat maya iwa kolna enge e big tin kan han nui le dar hloma chu tinga hlim taka kan zaya kanin le sak nuwa chuan kan luru po chu aring thale to hle maya hriata umdane ro ama kan ti to hlom khop mai engma chu ai ve du box si lo zula ain du to bok lova kan thian housing a phok perle min ti hlim ber thin tu chu tinga tatlat mai chu amak chu kan ti ro hlom hle to ni kan mel ang le zau thina ma se ama danglam na han mu tur chu chuang box si lo zan mutalo hun chuan muturin mani ponin thawa chuan kan lu ta sap maya kan mu fel de orang tia chuan natuar ni taka arum le hut thin ka hreta arang taka ponin tanga ka thu chuak chu ka thian te ho po chu anon lang ve ngal hloma hriata chu a thut ngai thu rengin luilam chu alo mel le ngar to ni chu ka thin rim thu chuan mela muro I thian te hi mintimang ang dona lom infiam na hun le mun te hi hriat tur tin ka win thot maya hriata chuan muang changa mer mel pa hian
u nau te u mang thawo ka kala hun to tin luilam panjana kal tamaya keni chu kan ham hai nge ni chena chang thelo chon kan thlir ta reng mai reksa chu har chuak jok ni om tak hian hria ta kha zui hal ru aron ti chul maya keni ho po chu kan har chuak zoka lai kan kenang ang chu kan chuwa luilam kan pan thla kan mu zui lo rai alani lo nen akal chak lu tuk chu ma kan tia kan tam tham boka lengker thleng chuan kan juk chuk thla kan thian jinga hian ramnama tal thang ve tak tak pathum velan oma lengkira hian tla ni ang tin lengkir helna tur chu an zonga min somni ver ral to ang tia chuan duata lengkir helna kal ve chu aron lang lol mai le amela chuan lungai na lang theya hriata ruang kan mu aron ti tamai ni chu arwang chu lak chu dan kan ngai tua bena duata le mangai ram kal thang ti taka an han rel zung zunga dar kar khat ai rei mani to ang tia chuan hriata ruang chu kan kulna chuan kan thlen thei ta rama zual ko kal tur kan rol fel nuwa chuan mi pasarin arwang kan la umpuya adang palite chu zual ko nan kal ngala zual ko kal te ton hi kan da lenge mangai chuan ti hian kal konga an thil ton min ril chhong lia kan kal ta kha rei pola nilo ti komna kha kan thleng chau tia chuan ka bike chu potu mang mai hina kal thei ta reng reng lo mai maki maten tlan dei boxia benanen chuan makan ti khop maya kamul thei chu ading ngal remat mai le ngal hon kan meta ma se ari chuak thei mi lo mai ka hlau lu tuk chu ka khor ti ti der to maya trong trai tuma kan mai mi ching che chu bena chu atre thot mai kameng le ngala bena chu bai ka tang chuan alo tla lo ni mangai tlanang tile bai karon lon chu ruala anure lo te a chuan maki mate chu anron lang hlol maya ka bike po anung ve ngal mai bok chuta tang chuan in hnat lo takin kan tlan ta ni anin kan thleng chu sil tu ni kan hretlang hlum khop maya atopa bena chu moipui pu ber ni ta chu kan non lui thei ta rama a han ril chu nangni thian ho phiam thu dan hi chu a thalo ngot mai boite chu nimin tlaya khan kaumanum lo lu tuka duwa tan mi ran thla leya ani chu akal le ngal ti na mu ngala aru makal tlat sia hei thopola ron thope lo ei tora ron la aru malut le ngal an lo ti tamai ni chu makan ti chu kanin en thap maya duata te chu amuna arwang bula anom reng an ti chu anu thin rim chuan boya ron thote I thian te ho mol lu tuk hi ron throi te atia ma se ru ma tang chuan chhon tu reng reng anam lo a kongka chu kan va soya a chunga cha lovin kal tat maya ama kan ti lu tuk chu kongka chu kan ti che ta rengut mai tu ma num lo ma se rum chu alo nok nuai mai tin min sil ta ni chu tianga kan thaliam fe nuwa chuan khor in ria vel om to lo ta chu kan thian ho chuan ria pui kan rot thluwa khor in leng an rem nuwa chuan ke ni thian ho po chu ala ma thowe tin kan leng chuaka dar som vela ri tawng ti a chuan hriat te in chu kan thlenga junam thiar ko panglama kan ding that chu ka tu khum chu aron hitamu mu mai le nunglam chu ka hoingam to lowa johan kanua hian nge om ente te kan hril chuan ni po chu hoi ve ngal maya bathlara mishing ruangam ding chu ba muwa so tunge tile midang ding ve chu abo tarok rok mai le ka hanen chu ka thian pa hriatange ni ti ka threnga la lungai mel do hemelo thli reng mai ka ba nei do na chana bo ta dai mai ni chu tuma ho big lo tur tia kan han rota ka chuan tuma ho tum big lo bin in chung chu kan han lu ta mutna vel anau te in alo siam fel to a chum zai kan rel ve ta ni dan ni le achan ve hari to a in noi lama tang chuan min puiru tile natura room thom chu kan hreta ngala anu luka kan thian paru ma tang nge mai chuan thom chu ran chuak le ta anau te room nen ain nei boka anau te chu anon trebe ting tung mai kan thian ho po chu kan thorang hlum khop maya anau ru ma chuan kan tlan lu ta apa poron thong nga lina hawa boya I thian ten kan kho han lawin min ria puania enga tinge hetinga yom heleya hian ti tur nei to lowa thamung takin ikalna tura chuan kal toro atia chuta tang chon kan ria chu zong chu thomi mo thlai mo kan tong talim lowani zan kha chu kan thian ho chuan ama thlanan tin cho kan ei khoma
chu kan ei tran chau tia chuan current chu aran chuta vak mai TV bul chi a chuan mi pakhat thu ka va hmuwa kan tam boka ka hlau lem lo current chu athim ta muk maya athim rual chi chuan anaw ka bula thu chu a tre thot mai re be ni om tak hian a thota soi mai le chu vele ke le ruai chuan naw chu apa lai tron chun rual chuan kan pot nga la ka hanen chiang chu arena ti hria tak mai hena ngong chu alo wal kul mai chumi jana chuan apa ti lo chu mun dang an riak ta veka zan khat chu kamu manga ka hmuwa lucy kha longai ven ula lo thla thlam su o timin chani atuka chuan a thian te ho ka hril chu abial lo lucy te na chuan kan valenga chuta chin chu kan thian pa thla chu a re hlen ta ni ramsa hian thlarawan nei ve mni bai hruaya zandar somne chanvea chuan ka thian pa te na tang chuan ho torin ka chuak chia thian hi ka kom hnim lem lova thian thinena income hawai chuan mani chuwa mun fian rian are mai omnom ti jok thin kania hemizana hi chuan ka thian pa dam lo wanga anna leng kania kanin le anin kar hi anla ve ringani thla chu aeng rui maya chhumwar pan tak mai hlom lian lem lo hi wana chuan an tol del mai boka mani chuwa ho kani bok nen nuam ka ti in damman chu om lian chuan ka hre thina kanin thlen ma kem ni vela oma chuan motor accident to na oma mi pakhat athi to nge ni chulai mun ka thlen ma hret pen som ni velin kala thleng lawang tia chuan kongpuya chuan sahuai do chu kong thlang lampan hian awak thatual chu maya ka en renga muang changin ka pan nai sel boka kongpuya pela kong thlang lam kong sion nim an samna phai tuang nim tlema aro deuh noya chuna luta chuta alu chuan ka din chil reng to ni karui lawa ka mu chiang khop mai chuta chi chuan ka dam chunga makati pho thin tur ka muta phai tuang nim ro pan tak mai noya wak lut ni si kha nim ro chu anga yang chi chia khoi dang lam mi lo ang chura om sia makatil tuk chuan kan per pok maya leichar ba ka per lawani sahuai zote chal ai lian zo kha ka per pop karin te reng nen nimro chu kan laka nga ka kuting lam chuan leite chu kan tap thin engma om si lo nim chu om na nga da in kan rap le thina engma om bok si lo amak ka ti kherasin kong thanga chuan awak liman yang tila nimro noya alu che khan abula ka ding reng to niya atuana muang ka ti to kha nimro om na le kong ko kha fit thum velin ain nata harang nu tu ka bak liam po ni se muman lo ngai na om lova thayang noya le ngal ka hlau lem lova amakero khati khop mai in shanga kan thleng bai somte amar he thil tong tu hi ka thian nai takania kumtang vak local ta anu pathil tonania keiman ka tonangin karonda mai donani ngai thatu te tan ngai thakanum jok karinga kamning hi hriat puya nia aizol veng pakhata om kan nia kan chung ko hi chung ko hosa chu kan ni lova kanu le pa te thorim na zara in le lo pa ngai tak kan nia kano zong le du zong te chu kan nei ve thei mai zela tuna hian college kan lai kan nia aizola in le lo nei kan lo ni ve na la ya le kan pum ruwa le kan mel te alo che jok bik lo nen bike te kan lo nei ve boka mani phu tok bial nu po kan nei ve zil zul to ni ma se kaswal lem lova roi thei thila ka fi lim bok nen minun ti chejong ka kho sangai lova ambul bera chuan kanu le kapa te rinumra khati lo thei lova chuti role ro chuan bial nu ro chu ka thak jing ve viu mai semester khata pani bathum hi kanei ve manji thina a then chu chelo tak tak minol puin an phulawa an ngai te ani ve hloma a thenero an pian le mel ni lo an mi zeina min hip thine mawanga han ngai zon vele mai thin po kanei ve nok hlomani engpo chuni se katun din huna chuan kalanau panga kanu le pa te tan ti sakdu tam tak kalaneya kabial nu te ho po chu kangai zong ve ni maya tuma chu kanu pui tur anga han ngai tu kanei ngai lowa chuwang te po chu niang
a thenin minrinom lo sana a thenero chu keima zokina ka thente po anum ve nu al thogu soi to angin kanupui tur anga kangai hlom lo wange keiman ka thenan ni emo anmanin min then po ni se kalana ngai lawa kanun phung hi an chok buai phak lawa in then nuwa hanin mule te hian mel tura wang ve deuh ti mai lo chu boina san ka nei ngai lowani kanu le kapa te hi na tho huna chuan arim takle rinom taka thok thin ania chuti role ro chuan hele ya hin rim takin thok mai la kum khodai tur thela omlo ti an hre chiang ve view mai engemo online dewa hanjin kho thon te hi kan nei vele thina anuam kan ti view thina chung huna te hlei chuan hetiang nu le pa kalo nei hi pathian hena lom thu ka soinon on thina second semester kan jowa college kan chola ro tui chu atla chho zau to kanu le ka pa chuan kumtanga kan lo ti thinangin kar khatvel chu mizoram chu chung kwa fan andu le ta hemi tumero hi chuan kumtanga kan ti lo dan devin khopui le tlema khorian deuh fan andu ve tlatmaya kumtanga chuan thingtlang khokil khor ve tak te kan fangkol thina kum khata hian hetianga jin hi kumlai hola le kum to pa kan nei thina ni kapa hian pathian in khovel du taka siam hi amoina mufu te che kaniang chu fulai hanjina thingle hnim kongdung le tang tin mai an lo hring dup mai te forwa sur turin thamin wanan ti dup khoi mai le wandum ku karakol eng te hi moi ti em thina chu wanga hetiang huna jin thin po kan ni renga mitam tak chuan leimin du hun lai nia azin chualo sham an tung thin keini chunge ro chu pathian in mila ompuya chiatna hi kanna tok ve lem lowani hemetrum hian aizora tanga hlabe takti la hlalu tu kero ni san lowa Mizoram district pakhata an khopui bera chuan kan jin dona aizora tanga kan tan chuak chuan chu khopan na lama chuan thingtlang kholian lote te le lian ve tak tak te chu kan tlan pel zela kan lo rin danang chi in kapa bok chuan moi ti le khop mai chuta kan pan ber khuwa chu kan lu ton ta magdeu mai hian keima hian diklo omin ka hretlat maya engthil nge ti ro chu ka hre thei haulo chu khuwa kan lu tur chu kong tlona mu pa motor chuang mai khan hoi chuak lo theilo hian ka omani ber mai ka thil mu du ber po chu enge ni ka hre chuang lo ma se min tur tuero chu na takani chu khuwa ka han lu tran chi chu kong thlang lama in la thabe tak asam type in design nei ve deu lian lu tuk lo ding chu ka zuk mu fu ta a kot te po chu a then simenin an lo chung ve a chumi ti lo chu a hnim ve viu to mai a in kot hnim bula chuan putar la upalu tuk lo tur ma se alandana chuan natna ve ve ni om tak ka zuk muwa ani po chuan mino enlet ve a anui deuh sakin ka hriani ti chuan chuin chukan tlan pela chuina tang hla deuh fe a chuan in dang ho chu anlo om tran le ta chu maya kan lu thuk zela chu khuwa chu alo nuam phian mai harinai takin lo changka nga a hmun lu nai kan pel hnuwa lok chuan kanu mel hria te na chuan kan thlengta zan khal riaka atu ka hmun tang pan tum kan nia khwala tlai lu tuk lo kanu thian nu chuan keimang rual vel fa pa lo nei ve a kapa chuan leng chuak tur chuan min tia kan pahni chuan a scooty chuan kan leng chuaka kan kala tanga re lo te a chuan ka thian pa chu a thian te ni om tak hian an ron kowa a poimo melem e mai le ngal ani chuan nang mai no bakal mai la i hre em tin min zota chuti ang taka poimo ni chuan katan hre han ti khan wam to lowa ma se han leng kwal donina khoilai ma ka hre si lo hre lo ve tin ka chang ve maya min kal sana a scooty ro min hu chhia thung lena tur hre hek lowi kan thlenin lampan chuan ka tlan let le ta top maya ma se thuipo ka tlan man lo karil ruwa chuan thil dang lo langa kallama kain mu kha bel chian chu ka chak ta tlat maya ka tlan to na hnu nia a kong hria the ol sam bok nen chumi lampan chuan ka kir le ta ka zuk thlen chuan konga chuan ka dinga chuin lam chu ka thlek wang mai engtina mo tak hian min hne riu maya ma se katan chuan him lo tleta hriat na ka nei thung
ni china ka mi mu pa khan mi chu alo en reng alo ni ka mu rual chuan ko chuan mi ron hu ya lim mel chu apuwa anui sang mai bok nen ke po chuan ka papana chu pa chuan min hre sang mai hian lo be bor bor mai bok ama chawa thu te chuin chu atlang wan lai amangai ber a chan takin asuang tu ang in ani thu te chu min ril bor bor maya ke chuan an chan china soi te chu ngainom ti takin kalo ngai thareng mai ani chuan soizom zelin amangai berin asuang tu in chu aboran nuwa asak thei chawa wanga ein chhir thu te chu min rila ke chuan eng tianga thinge te ka zo chona ngoi reng mai a hlim mel po chu are makin ka ria ani chuan chabi pakhat himin pe a kha he hilaro mamo hunila neyang min riat chian huna chuan min la hovia wangte tia min kalsan ro atia ke po chu ka kal moya miron auzuin kha chabi kha iduro huna chuan ka kotnim jinga hian payang che hati leya ke po kan thlenin lampan chuan ka kal zui le ta ni chumi tum ka zen chu ka thil ton wang chunge ni hre om chu ka ti lo na tum dangang chuan wam ka ti te chiam lo aizol kan thlen nuwa chuan a rei vak lova class po kan tran le ta kar khatbel class kan kal nuwa chuan wam po ka ti le ta view maya ni khat chu kan college ground na meche pakhat ama cholo thu chu ka zuk muwa a mel po chu ka mu chian ma chuan ka mit chu la ta em mai ka thli reng maya chunu chu kalama aron hoi chho da thut maya a mel chu a fel fai ema minol puin mel than ti turang chi chu ni lo na a mel le dana chuan mi chu a hne da em mai ni ka ngai zong to te howa hetianga min hne tu hi an la ngai lo wa ai nga ma chuan ka za nga lem maya a toy zong soi tai la ka thian te zara number chu ka nei ve thei ta ni a ming chu zori ni nia ka ni nu vela chuan kanin ngai zong ve ta zori ni chu me chedam maya nia mi za thiama chu tak chu ka du na le ama ka za na po ni thani vel kan ngai zon nuwa chuan ama be ve tu nom ti ka ria ami zia tang chuan mi kop chin ni lo ti chu ka hre tho mai ka thi kem ema zan khat chu karil ru chu ani lo lama kala thil mak pui pui ka ngai tua zori ni chu midang ta tura te ka da thina kana ema nupui ruk mai chu ka du ta atu ka tho po chuan chu ka ngai tu na chu kala pureng mai khoya emo kal turanga in soin ka thuam no chu ka be ka da poisa kala nei ve nu la wang chuan thil dang kala lem lo class kal lovin mamo turanga ka ngai chu ka lei kuala zorin ne na chuan kadam lo ma se bana karon thang che tin ka soya chutia zorin thuam no tur tlem le eng mo ka lei nuwa chuan class bana lo huna zorin ni chu ka balam ta ni chutiang bor de lu ka kal chu alo hre thiam lo hle maya a chan min zo chuan mun nuam dewa ka hruayang chekatia nupui tana ruk chu ka tum ngang mai ka thian te po engma ka hril lowa ti chuan college chu kan tlan chu san ta ni anin lam kong ni lowa kan tlan chuan zori ni chuan makati ema engma chu ka hril tu box si lo ke po chuan khoi mun nge pan tur ka hrelowa ka du lama kala tlan vel mai ni chuta kadinga zori ni chuan khoi nge kan kal do na ron tia ke chuan ti khan lo om top ro I hre mayang ka tia khoya nge kan kalang ti chu ka ngai tu ni chuta ka phone ko hora chabi chu ka muwa ka khisak mai ama kan kho kalna kai mulam nge khapan pui ka tum ta ni chumi lampan chuan zorin chu chak takin ka tlan puya aizol khodai kan thlen nuwa phe chuan zorin ni chu athla phang to viu mai thui vak lo kan tlan ne nuwa chuan karil ru zong chu ka hrila ani chuan achi donami ti chu min chang le ta kan tlan zela kan tumram kan thlen chuan zan po are ve ta viu mai ani ero a hlau thong ti ka hria ka thei to kin ka hnema kongpui tanga chuin kan pan thla chu ama ka mu pa in nei tu pa chuan kan kal don ti lo hrilok ni om tak hian kota chuan khoi tanga ron chuange ti po hriat lo hian ron lang hlon mai le phur tak chon mi lo lo ma ina chuan kan in zui lut ta hlomani ain chung chu rinai takin lo phel fa ya bungrua ho po chu alo pa ngai viau mai ma se ain chuan luangai lo ang mai hian rima nei thlat maya
มาเซจุเตียงน้ำไงตัวนะหุนันนี่ตกลว่าจูป้าชวนกันรุมตัวจูมินก่อหูงาละกันหันลูจูเอ็งกิมไม่จูอโลเฟลฟายินคุมโปนูปะคุมังไม่ชวนอโลเลียนชาไกตัวเลยซากันให้จอชวนกันอินติฟายะกันเห็นป้าชวนไกจูเฮรมาเฮียนกันมูงเอตินเบดรูมจูชัวชนะคุมาจนโจรินจูกะไทโตปินกะเทมาอันนี้โปอาริลรัวอัลเลาทอนะจวลปุยจูอะไรเวดาเดวันยังจูอันนุยโปนุยเวเลไทตาจุมิจานจูนวมกติวิวมายามาเซดานิเวลาจวนกันเห็นนป้าจูอโคนะสะเอมาอัทอรีเดจูอสกริอังไม่นาริบอร์บอร์ไม่อัทอชวกโตโดนมตินัวจวนอารอนทบางไงเลยไม่ชีนะอันนูลูกะอังไงยังบุกจวนอารอนเลชีนะเกมาจูกะลุหะเอ็มริงอุดมายาอัตบาจวนด่านจวนจูตีนมโลมาวางจวนกะว่าเอาตะตุมายาบวยปุยไงเลยไงเราเตจุกะโจตามาเซนี่จวนบวยปุยไงเราถูจมรันช่างะมักเดไม่จูจุดเทียงกะว่านัวจุนอะไรตะมักมายาเกปอจูขมุหินจุยเวตะไม่บอกขมุตะจังอะไรเราเตะจวนขมุหินไล่จูกะทมเสดาวางบกจวนกะหัดเลตากันเห็นในอินชวดสิติงรุมละมาจวนเป็นโถมฮิริงวักเหล่าหินรอนริชัวกะอลันดานาจวนเก็บใบนี่เราเวกปอินนัดนั่นเลยเก็บขายกังเฉยๆแล้ววันนี้ก็ริงะอาเกจูอากังตกเหล่าตีเสียตักไม่เฮียนอาเป็นจงจวนเกินชัวตาชัวรีก็เฉยเตลจิมายะเกินข้าชงเวเดบกเนินกันเห็นป้าจูก็ว่าเอางำตกแล้วว่ามุทิลจูกตุมตาโจกะเรเหล่าเตะจวนก็เรามุฮิลเวไม่ยันยังจิงก็หาก็เสียมาสักเบอร์จูกมุดน่าอินจูเองมอินน่าตะกะอารอนสุหิงลอยเลยอาริบุรุจูนี่ยเหตุหุ่นนายเวลาเฮียนนี่ละชัวเราเดว่ามาเสคอยนายรอจูอะไรเวทอวิวไม่รังตะกินกะเท่าชัวกะจอรินิปอจูที่ละวางจนหาเวียอัฐาชัวเวลิมโนจุดตาสิติงรุมกับเพยจูกันเทนินป้าจูอาเกลัมชุดเลี้ยงเสล่างจุงเล่อาลุลัมชุดตั้งหัดจุงจวนปวนปอสินเหล่าเฮียนตุยไม่เห็นเหล่าละมัวปุตตาเวตสีจุดยังหันมุดจูอัติลุยนี่เหล่าจวนด่านจูมีมักเวตกันนี่โดนฮิกติยาอามาลำปงไอสักตัวเลี้ยงเหล่าจวนปนละมักกัดชัวกะกระทงเชื่อจนเทนตัวทิลจวนจูอินจูเอ็งเตียงจูอินเงอติเชียติจุกเอ็นดูเนจุดเดียกัดชัวจวนอินปนลำจุกเอ็นกัวละเอ็งมาเชียกับมุบกสีเหล่าจูไม่นี่เราวินอรันสุดตัวปเอ็งมาเราว่ามักติตักจุงจวนอินชูงาจนกะลูตาจูพุตาร์กันเทนินป้าลาจูด่านไงจวนอันเราละเริงมายาข้างทมเตจูอันยังพุตาร์หารวังรัวจวนเชียดเงยเงยมันนิสียาเอ็งมาเชเราอังตะกะเวลจูก็ไม่เดือดจวนอาเชียดเงยตัวจวนชวดจูกันเปิดลุยเดือดนิกมายาอันนี้ปอจูรันหาระรูมาจวนกะลุสนะจอรินิปอจูเราเท่าชัวเวโตนี่สัมคุยกันเกินเราวางจนสัมจูกุตินอัธยังตกจวนเราจูมามเวียจุมีกับหัวจวนกันเทนินปาละมาจวนกะเล็ดเลียสัมคุยในเลนเรากะโจตาอันนี้จูงอยเดือดเริงไม่อาสัมกันอินจวนอาคุยง่ายเราตีจูเสียดงอยงอยมายากะเราโจจูก็อินเทียมเราเล็ดลิงวิวโจกันนี่จูป้าจวดหัวรูมาชวดปกติจังจวนสัมคุยละทาร์ไม่เฮรันพอดชัวกะมักจูก็ติเลนุโนวิวไม่งอยเริงรูมจวดชัวสนะรูมากันละไล่จวนสิติงรูมาจังจวนติขานรงเตเราโบลุละโจจูมิโลสันไม่รู้กันชัวลูกกังเอลายปกรอนโหดลายจวนโจมิโลสันเลยไม่โดนเนียตียเบียกจีมันเราจวนชัวตัดได้ไหมอะกับว่าจุยอินช่วงเราโตโลวะการินดานจวนข้อช่วงละมาจวนมีหมู่ตัวโมปอยโมตีตัวนั้นนี่การิงเบระตุกเวลทั้งลำเราอินหงอาจวนกันดากะกระทิลหมู่จวนมินช่องขบไหมกันเทนินป้าหวนละมาฉกนุนลุลจุกจุกมัวทิ้งการจวนอภิลเบาจุยตัดได้ไม่บอกสุดที่ยังอันนี้ตัวป้าเราจูอันวมเราวิวน่ะจุงอินมิดไม่เว้นง่ายเราวินเทโดนบกะอาเจียเพียนไม่รองที่กันบอลจวนจนโจที่กันจุยต่างหากแล้วนี่โจกันในคำว่าจอรินิลาจูอัดชุงเตจวนอันรอนโกลสิกมายาเกี่ยวกับบางช่วงเราเกี่ยวจวนกับช่วงเตจูกับจันจินกับศิลเวกะอันสวยจุยเวมายน์โฟนจูกับโอฟได้มายาจอรินิเราจวนอัดชุงเตศิลจุงอัมเราว่า
a hlau thona zong zong chu aron let le moti mai turin zanlam ai ma chuan hlau thong to zoka phone rik tak ringa chuan zorin ni thianu pakhat an veng mi chu zorin ni phone atang chuan kan kola engkim a chung te hna lo hril turin kan tia sim card kan phoi ta ni zorin po kan thlem le ta ka chuan a zia vele maya chuna chuan ti ti pain tual te chu kan ti fa ya kan thlenin pa la chu ni leng chuna mele a thom hriat tur chu om reng reng lo mai tlai lo nia zanre kan ei hnu po alaron ho tak lo wa chuan kongka kal lo chuan kan mut san ta ni zandar ko vela chuan kongkaron hong thom kan hria ma se thom dang kan hre zui lo wa voi thum lai mai kongkain hong thom kan hria ta ka chuan ka ba thowa laite chu ka ona ma se kongka chu kan kharang thlap khana lo la oma kamut san le maya ka ngai to na chuan thlasang lama lang lo wa makti viau maila ka hlau san lo wani dar som vela chuan kan thlenin pa ni ngei tur chu ran hota a chau mel viau mai bok aril te tram karina wang chuan ka ba tho chuaka ma se ni chu thutlenga chuan lo muwa arila tram lo thu le ngai bena ngai lo thu te chu alo soi bok ti zui dan wa ka hriat lo wang chuan ka mut san le ta ni kan mu hil vele maya zan rei da ni vela chuan kan thlenin pa chu zan masa om danang bok chuan aron om le ta ka ngai ben pe to lo wa ani po rei lo te a cha re vele maya a thom re tang re lo te a chuan kom thlang lama chuan saju chik trot trot thom ron ri chuaka patling thinur thomin ron zui zat mai bok an thom atang chuan man tumin anin ve ti hriata atopa chuan chupa chuan saju chu aman ni ngei turani saju po chu chik trot trot chung chuan a thom chu re zui ta ni thom chu a re hlen don mo ka ti lain ain tran don chau zok ngo ti mai turania chupa chuan a saju man chu enge thil danga ei zok engemo e nei ti hriat tak mai hian tepari chuap chuapa chuta meichia thlapangau thomin aron zui zat mai bok muthil chu har takani kan thlenin pa bok chu makkati le tho maya pahar wang rual leksi chu anar ku ku reng maya reife thomom nuwa cha re vele tani keipo kamu hil zui vele tamai bok atu zinga ka tho chuan kan thlenin pa chu thuthleng se a hian ka sen sung mai hina lo muwa engchunge ei do ni ngai veng zui lo chuan zorini ron tho cho ve nuwa chuan ni te chuak to boka e rong te chu kan bol zui bor bor mai chutinga kan boila chuan kan thlenin pa chu ron tho chuaka ka be zui vak du lo wa eng moti kan boila chuan alo om le to mi lo mai om dan chu pa ngai zan lo moti turania ka ngai ven zui pe lo wa cho te kan neya nileng chuan eng moti chuan kanoma thlaya po angai te in choi huna aron ho lo wa kanei sana kan muzui le maya ka phone a chuan ka sim card chu ka vuwa tang re lo te a chuan ka chung te miron kon hwala ka lo la chuta kanu thu soi chuan mintilom kher mai le zorin nu te nen chuan tun main school an local ho to thina khatianga zorin ni thian nuin a chung te kan chanjina hril hnuwa khan kanina an lo wakala in mel hriat sa ano ni bok nen ano in berema eng mo kan soile hnuwa chuan kanin biakna chu kan ti to pa zorini ka thu hriat ka hril chuan ani po lo lom ve khop mai chuti chuan kan thlenin pa lam ngai tu lo chuan eng mo kan soya kan mahun tur te kan soi luam mai kan muzui ta ngalani hemizana hi chuan eng thom ma kan hrelowa kan thlenin pa po ron holowa zinga chuan kan mutui lai chu ponama tang hian tu ti hriat lo hem ron kai thowa zorin nen chuan kan thowa chuminia aizola let le tum kan ni bok nen kan phur viau maya ma se kan thu hriat chuan om ngai na chumin hriat tir lowa hlona chuan min bom ngal tup ani ber mai kongka ron kik tu pa chu mel fai do palian ve pa ngai tak ain cheidana pomi pa ngai chungnam ti hriat zet mai hi nia chupa chuan odam de mai hian thian teu in za om viau na hei inom na hi kaina nia nimina ka thian pain ina oman om thumin sila wangaron kalkania hei nangni hi ino om tareng boka engtitia hetinga ronom nge ni le hei in hi kanei ti finfiana le kha po tin document engemo choron phor thlak maya kei chuan kan thlenin panin ka in ton tan te chumi nuwa zorin nen kanom dan te le
chuina kanun dan te chu ka soi chho ta vek maya chu pa la chuan mak chu ti hmelem ema ka soi zowa chuan mak ti hmel du na phone chu met nuap maya a phone chu minen tirin he pa hi isoi pa chu ni matia kan thlenin pa thalak miron mu tir chu ka ena ke chuan ni e tin kalo chang maya ka ma ding pa thu soi chuan mi chu thongin mak tin na sa takle eng tinga thleng thei nge po ti eng tinga thleng thei nge ti po hriat phak lo chu min nei tira chu pa chuan heti hen ron soi tam mai ani chu hein nei tu masa kan thlenin pa tieng soi hi pulian khuma inania atlang wa lai na mei che pakhat du em mai nei thina chunu chuan du ve silawa ama po hi komu pala ni lowa chu tinga hmangai berin adu silawa chuan he in he sa asak zona po kum tamla rei lowa rei felwa nuwa chuan electric connection te tui connection te chu a shala kein kalo hriat vele hnai sia famatan kalo oe mawangin kalayanga engkim kan ti fel nuwa kar khat ama lenga anhulama chuan keman ken kolang tin kanin bia aman po chiar to than lo chutia lekha poimo engkim kan ti fel nuwa chuan ni khat chu thudeng khong de mai ka hreta pulian khuma chuan a hmangai ber mai chia chuti lumin amangi po ainok lum ngala makatin hein kaleidona kar khat om chun zoma tum chan kha ka hrethiam ta chi mai kum khan nu vela hei nangni no om ti ka hria karon kal le ta chawani hi ati tamai ni chu thu ka hre chi chuan makatin kamit sul maya ama kalo ngai tu ngai lo kha min ngai tu chhuatira electric bulb te kha kan ti enga electric connection nei mi ase lovin chuta in chunga tep chu pon lama enjom na kan zonga tuidana engma omlova tep chu long na lo om tup maya khati hun chung khan tui kan her ho ve ji bok nen hlauna chuamin mana in chunga chuan katlan lu ta kan thuam hnu na yang chu be ka khunga pulian khuman mana min ril kha ka hre chuaka acha bi min pek chuan ton hima chuan ka bombo tanga la zorini chu min zui turin ka tia muang chang to lo chuan aizolam chu kan pan tanal nal mai ni he thil ka ton lai hian launa nei mi lovin engkim ka tia ma se hnuwa min thon le dan chuan min ti hlau tak zet maya hemi hnuwa hian zorin nen po kanin neya kumni chung zet chu zan po mu tha hlei theilovin ka om thina zorin eroin lau ve thom ma se ke yang em chuna buai chun jong ve lem lovani ka thilo chawani he tho hi ka thian pawin min hrilania aming hi chu ta lang lo mai la thange karapro ema wangin karon soi chong ve do nani atong tu soyang hian karon da mai ange kapo hian sangni paruka khan kan sara wangin min boral sana midang anglo takin zana thanghar hian choi hi hra thina athi nuwa hian thongvoi thumvel kan hretoni athina po kum khatle chan ve ve la ani ve to ome zan khat chu dar som pakhat vela kamuwa kamuta choi mawangin kamu hil ngal maya thil ri rekrek hi ka hria ka har hlol mai sana ken chuan dar som panhili achan ve halo ri toni kamu thile trep lai chuan kapuina dam laya ati thin zan laya chu ei chu chauka hian chu tiang ri chu ka hrele ta tlat mai le thleng han ri te po ka hria ka hlau ru hle maya ma se inti pachangin ka va ena ma se thleng vel po chu anga yang vek chuna lo om vek mai ngai chu a thalo du ngei mai le ti chuan kamule maya a hnu te wa chuan kan fen in on ri chu ka hrele ta ka hlau ru ta khop maya kan chung ko hi pathum kan nia kanu le pa te chu orum dangan muwa heti lai hian ka khum chak loka hian kapu khuma ka thian pa muwa aron rialai takani fen chu off tuma ka tho tur chu kapuan sin chu ron khoi tu anom tlathian ka hria ka thian pa la chu anar tluk tluk mai ka hlau lu tuk chu kain lu khup ringot maya minute ni nu vela chuan aron re ta fen ver po re bok kamu thale chi achu kapu onge mai khan mama aron ti tamai ni chu ka hlau zia mai chua seipo ka soi thiam lo anuwa chuan onge mai chuan ka khum kha aron tia chuta chuan ka au tawak maya kanu te le ka thian pa te chu an ron hara enge ni ta temin zo chuan engma ni lo tin ka changa
atu ka chuan kanu ta hriat lo hlan chuan ka thian pa chu thil thleng zong ka hrila ani chuna hlau ta viau mai aron riak to lo chiang ngei mai le chu nuwa chuan kapu khuma chuan tuma kan ria tir to ngai lowa thompo kan hriat chhun zom to lowani eng thil nge niang he thil hi ka thian pa to na niya ama tong ka mang hian karon ta le mai ange kolasi bram boklang anti boklang na zo ka lowan niya chumi hmuna thil ton chu niya hemi kuma hian lo jim te kan niya keima chawin kariak deuh ber thina zan khat chu ka ti tur hrelovin kan lo mong lama toy to sakhi na an tlan ve deuh mai chu ka chang te ang ka tia thang te a athim ma dewa tang chuan thom nei lovin ka thu tarana khuwa thim chiang ti vel aral khara changa kukrai thom ka hria khayo midang anom ve ni anga tin ka ngai tu ka ya engmangai thalo na po ka nei lem lowa ma se nu deuh fe a chuan ka chhak luk nai deuh to taka tang chuan aran kuk le tarai mai le ehe tiril ru chung chuan ka torchlight hnuailam chu thom nei mi lovin ka nen kuala ka light ken po chu a eng thafu khan ka hre sia ma se a chhun toy ta tuk mai le ka ofa ka thungoi le tareng zo ka chuta le ka chhaka tang chuan aron ri thla sun mai ka lona thingkung chu engemoni hian aron hel thuak tamaya thom chu re le deuh data kalona thingkung chu engemoni hian aron soi le tawak mai ni chu chet po ka thangam to lowa are vel chuan arang tokin ka chuka ka honal nal mai ni lasi nula nen lasi po hi ram hoi chikhatan ni ve thowa ram hoi ka mu to chuan min ti hlim tu beran lani launa le thapha na ka nei lowa kumtlunga kianga om kha kala thang ta fana karam ria chu kholam ngai na ana ve to thokhat le maya ma se ho thelo turamin pottu kha on tlat mai peka baka ram han ria sa chan hi chu nuam ka ti ve hrim thilania keiniang thingtlang pa tan chuan thobak tur dangwa om hek sui kumsang kha zakwa samko panga april ni som panga ni time ka hria khuwa chu athiang thakhup mai ni puilai ni boka lumpo alum thokhat boke thin min han chem jong poina uap chur maya chimtui pui lui kamte a aria buka khuara chuna chuan inchi dai torin lithu berlai pan chuan ka chukthla min zui tu chu anom niin ka hretlat mai pek lungpui tang chuan lithuk lai ber mizopa hlamnga vel do na thuka chuan ka zuang per thlanul maya ka zuan thlak rol chuan nula mel thazet mai en po ke thingtlang pa lungphu khoi che thei tur khoba mel thazet mai chu aron zuang thlawe tanul mai le tuya ka tlak po hreman lo ni om tak chuan rang mang khengin awakam lam chu ka hleu pheya tlem chuan ka hlau ve dewani awakam atang chuan kamit chu ka len kual vela engma hmu turom si lo kamit vayam ni ta tin kamit kan nuaya engma ka hmulowa ngai thazan lo chon buk lam chu ka panta amang bokhan minzui tu omang main kala hreta fo mai ni karam wa dona wang chuan zan ria tur ka bua sai tran ta te ya mei ka chem lai chuan kamit sialama chuan mi dingang tlat hian ka hrele tatlat mai pek ka en chianga ambolo lam khatvel hla chuna ding ran maya kamit chu kan nuaya ka en leya lam chan ve le ka in nai kanita awa han mel thata ke mishing chu ni lawa ma se ka hlaute nik love kaluang liam zok mani ka en ring mokati lai chuna bota dai maya engwa ka ma ngai talem chuang lo chuan zan ria tur chu ka bua sai le tanok nok mai ka bua sai zota tia chuan tlailam da ni le chan ve alori ta der maya ka tlai palang tin rambak tur chon ka in siam ve ta nga la kamutna ka silai da chu ka la ria buk chu ka chu asana haram ngopil ril lam chu ka hrut phei ve ta thlama kanula mu kha mitthla chung ka kal zela thilmak deuh mai chu ka hlim em mai chu ni kain rin lo lai tak main khaile ka sa chana tur ka thleng ta der mai aba han mang an thak lo takem ka sa chana chu si umna niya sahniak te po athar lam thalum khop mai sana kena dar thumle minute som nga vel alori der maya niare boka ka thunna tur thingkunga chuan lon tari lovin leya chuan kamuzang thala aba han thoben thlak takem kamai mi ching diara kalomu hilta ni ang chu
darkar khatnu vela chuan thom ring zet mai hian min ti har chiang kher maya arang zeta tho chuak chon ka silai chu ka chu tawat mai san ron chuak ani ti ka hrengal moya thingkunga chuan lon talawin thom ron rinna lam chu katin rana minute tampo liam lo tia chuan sajuk pachal lian zet mai chu aron chuak taru ro mai le komna tanga hladeu wang chuan lo nga bak chu ti thei ka nei lowa ake phiar nal thazet mai te chu ka thlira ka hisavel mai maya rama chuan ram hnoi lama chuan liam thazela aron chhozonga inma chhon tur kan nia engkim mai hi ka tan chuna fu vel vek ni berin ka hria ka ding ve ta sajuklung mo la chuan ron pan chho ve zel maya aron lang to don tia chuan ka silai kan kawa ka tin taran mai le aron langa ka silai me po kan tum chu sajuk pachal nal tak chunga chuan chhun lama kanela mungi mai kha aron chuang chho ve le tatlat mai makti nain ka khata moi ti nain ka luang liama amak le zual bera chu pheng phelep moi tak tak ten an bom kual vela satin reng ten an hual vela lasinulan soi thin chu ka hre chuak ta war mai le ka luang liamani kan veng nula mel tha thangmoi nen chuan in thlau takan ni miron nui ta sen maya khatiang nui mel moi kha kala mungai lowa ka silai chu ka kaw ka su ta ka thli rengani top mai thei selang zong mit pali lai nei chu ka han chak take a chuan ha tang chuan chuk thlain kalam churon pan ta bau mai le thei se cheldin kanwam ni le thla te kumtlunga hul turin sei par moi min hlan ve se lenrual zinga ngur choi hrengai lo ten tual kaleng ve mai tur hi nia nangnin haram huai te nam nei arap om takin huwa kei ka mu hi chu amoi sin ayang zo anom lo ve ngoi renga ka thilai chuan ka mit le mit chu ain tong taran mai le aron tong chuaka he kho vela hian pawa nei berini e thil siam zong zonga aro pui berni sin asoi zo ma chuan ka phop tanin ka hria anuam khop mai kei chu soitur ka vai aron tong chuak lea hengram sa ta hi thiro an moi sin khuanun hiram mizoram ti moi tura duan ten ni kan tu le fa ten ron mu ve se tin kei po chu ka thang har zui ta kamu mang nek chu lo ni in